Awle, ka channel tharah ka lo lawm leh cheu a, min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe turin ka rawn ngen leh cheu a ni e. Naom, ziaktu Becky Rafa Renthlei. Duhthawh leh uar taka min fawh rengna chuan ka chhungril fanin ka thinphu a rang zual sauh a, a kut lum thur thur a ka taksa lawng chu chul ruaiin a mal khauh tang chuan min chep bet tlat a, tal chhuah tumin chet la mah ila awmzia nei tam lo khawp mai. Kan induh tawn ve ve tih kan hria alawm, mipa dangin ka ta tia an sawi che ka duh lo, ka ta chauh ni turin ka duh che, ti nghutin ka kawr ta hak chu min hlihsak a tum a. Puan fan thei chi a nih loh vang leh ka lo chet ve sek avang chuan chuti maiin a hlip thei bik thak nang. Hetiang vai chhe ho thawmhnaw hi ka ngaina lo ti hlukin a phih chho pawp a, a ri nghal thawt. Liansangzual eng nge i hriat a? ka ti vin thak a. I kawr hak mar lutuk hi ka phelh thawl dawn mawle, nunna pakhat chauh i nei ve tho a, thawchham a i thih hmain ka chhan chhuak dawn che nih hi, lawm hle rawh. Engtia ha peih nge maw i nih zawk le? Nui suk chunga tiin ka nghawnga ka kawr invet tawm chu min hlih sak ta a. Kalsawn rawh, ka room lamah ka phei dawn, thinrim hmai sen teuh a ka tih chuan Ai, ka phal lo, ti lehin min kuah rual nghal a, ka che ve phat. I sual, i sual ber, hetiang tih i duh vang hian a ni maw? Inchungah kan pahnih chauh a awm i tih kher, tenawm lutuk. Ang hlawk hlawk chungin khum atang chuan chhuk ka tum a. I duh duh khan ngai mai rawh. I kal dawn chuang lo, ti pahin min pawt let nawk a, ka thinrim tak zet. I duh dan danin i awm dawn bik lo, tia kun hniamin min vawnna a ban ding lamah chuan ka seh sak ta a, a che duh eih lo. A aina pawhin seh leh rawh, ka thih phah lo ang, khatiang te lek lek chaw ei ti tui tawk a nih kha, ngai ho lam zetin a ti leh tlat. Luhlul si, sual bawk si. Khawngaihin hetiang chuan awm suh tiin ka tap lo chauh tawh. Tha deuhin awm la, engtin mah ka ti tawh lo ang che. Lo kal rawh le. Helai thleng thleng i lo kal tawh a, i rilru tihnat ka tum lo. Ti leh lawi siin ka ke pahnih khumah a hlang chho a, amah pawh rawn lawn ve nghal bawk a. Nam, i natna turin engtin mah ka awm lo ang. Ti nawn lehin min kuah ta hlu hlu a, sawi ber tur pawh ka hriat si lo. Chumi hnu chuan ngawi rengin khumah kan mu a, min khawih chhunzawm tawh bik lo. Khum kil lama rizai inthlep chu banin, Muthilh tum rawh, naktuk zingah thawmhma ngai nia, a ti sup a. A kil lamah chuan kawm zet hian bang lam hawiin ka mu a, a ni a sirah mu thung. Puan min rawn sin tir a, Hahdam rawh, ti hian ka kuah ringawt ang che, tih pahin ka kawngah chuan min kuah zui nghal a. Kawr ka ha tawh si lo nen a ban lum thur thur chu ka hre rang kher mai. Engtin mah ka chhang let lo a, min kuah ang ang chuan ka awm tawp. A ban pawh ka dah sawn sak chuang lo. A luhlul ropui si tih thinrim ka hlau a ni ber. Rei ngial che lova ka mut hnuah a thawk dan a danglam tih ka hria a, min kuahna a ban chu zawi te a dah sawn sakin Ka mut dan chu ka siam rem bawk a, light a off si lo a, room chhung chu a eng uar a, ka hawi hrek hrek ngam tawk. Kei tang teuh a ka mut laiin ani erawh thlamuang tih hriat deuh hian a muhil a, a hmel lan dan dam thlup te, a hnar ngul sang deuh leh a hmui hnuai lam chhah lek lek te chu ngun zet hian ka en a, dik tak chuan hmel tha vut a ni lo, a pa ru ngawih ngawih a ni mai. Banga sana intar ka en a, dar 11 a pel tawh. A room chhung chu ka melh kual leh a, kan mutna khum ep chiah ah fix wardrobe a awm phei zui a, dawhkan pakhat leh dressing table simple ang reng tak a awm tel a, lehkhabu chi hrang hrang inremna almera lian lutuk lo a awm tel bawk. Inchung ber hi chu an sak zawhna la rei lo tih kha a sawi a, a thar vuk mai. Ka mut chhuak a reh vek bawk si, thil chi hrang hrang ka ngaihtuah kual a, tuna kan awmna inchungah hian choka, Sitting room, bedroom pahnih leh bathroom pahnih a awm a, ruahmanna felfai tak siama an sak tih a hriat reng, bungrua a awm lo thung. Sitting room lamah chuan sofa pali leh dawhkan a awm a, chumi tih loh chu eng bungrua mah hmuh tur a awm lo hrim hrim. Luah theih turin peih mah se riah nan bak an hmang lo tih ka hrethiam mai. Inhnuai zawk erawh kha chu a phui sui viau a. Inchung aiin a zau fe zawk bawk. An insak dan atang ringawt pawh hian mi rilru nei tak a ni tih ka man thiam ve. Ka hrawk a ro hulh a, tui in tur ka hmu mai si lo. Sangzuala tih harh ka hlau bawk si, dim te a tho them them in khum mawng lam atangin ka chhuk a. Nichina ka kawr inbel kha ka inthawlh leh sawk sawk a. Kawngkhar pawh a lo kalh miah lo chu niin dim takin ka hawng a. Tui in tur zawngin choka lamah ka va phei a, filter tak ngial pawh a awm si lo. Inhnuaiah chuan ka chhuk thla ta a, a lo reh ṭhiap. Tui dehna bula filter a mi chu dawhin no thum zet chu ka in khawlh khawlh a, nakina ka induh leh takah tiin fridge a mi tui bottle khat chu ka la chhuak bawk a, an mu hma hlawm hle mai. Mimtei room a la eng kalh thung. Tui bottle keng chunga ka la din lai chuan Mimtei kawngkhar a rawn inhawng a, min hmu thut chu mak tih hmel zet hian a ding chawt. Ehe, i muhil thei na nge? tiin ka awmna lamah chuan a rawn phei a. Tui intuma chhuk ka nih thu leh mutna sawn thut hian ka muhil thei thin lo tia ka sawi chuan ka ban a rawn vuan a. Lo kal rawh ka room ah, thil ka entir ang che, bengchheng lo la, a ti sap a. Sangzuala harh ka hlau ru deuh. Mahse a nau bula sawi chi ni hek lo. Tim deuh chung hian a room ah chuan kan inzui phei ta a. Au mama i bulah a mu tih ka hria nia, in che sual tihna lam ni loin nangmahin a mut tir dawn miah lo che tih ka hrethiam a nia. Nui var var chunga a tih chuan ka zak ru chem chem. A tih theih hlawl lo, a lo harh hma ka chho a ngai. Ka room ah mut ve ka duh tawh a, chhung lamah kawngkhar ka kalh mai ang tia ka chhan chuan nui ring ngam si lo hian a hmui a hup a. Eng ang pawhin kalh mah la i bula mut a tum chuan a ti chhe duh tho ang. A tih tawh hi chu a ti tlut zel. A rilru chhe lo tih ka hria a, chuvangin ngaihkhatah ka ngai mai mai. Ka dim miah lo che nia, ka hmuh dik loh phah bawk lo che. Tia tawng mawlh mawlh pah chuan khum hnuaia a thil dah chu a rawn pawt chhuak a, ka rin loh lam daih. Parcel ah beer tam zet leh vodka um thum vel a lo awm a nih chu. Ekhai i intur maw? Ka ti hliai a, mak ka ti deuh. Nui chung hian hospital a mi ai ka duty thin lai khan ka meng zawn thei sia inruk ka ching a, au mama na hre lo, a hriat chuan min vaw duh mai ang. Mahse beer bak ka in ngai miah lo thung a nia, vodka hi chu U Tlanan min pe tel ve mai mai a nih hi tiin vodka um khat chu a rawn la chhuak a. Lucknow ah te kha chuan a lum thei sia beer inruk ka hrat lutuk. Au mama hi chu kema a awm avangin kan inluah a lo kal zing thei lutuk lo a. U Kimkima hi chuan ka in tih a hria. Over deuha in loh te chuan vun in a ngeih lutuk a la ti zui. Ka chho tawh mai ang, i u a lo harh hma a ka room a awm hman ka duh ka ti a. U Naom, vodka hi in chhin ang, vawikhat mah ka la in ngai bik lo a, a ti leh. Ai, i u in min hau ang, i in tih a hriat vaih chuan nang pawh i bang bik dawn miah lo a nia, tiin ka hnial a. Ka ti tak tak bawk. Sangzuala hi dam thlup angin lang thin mah se, a tih tawh loh lamah chuan pawisa ka nei lo tih ka hre tawh a, ka hlau ru tlat. A hre miah lo ang, a hriat chuan ka chhan ang che, min mawhpuh vek dawn nia. Ka inchhin chak sia, khaw en lai chuan a tih chi bawk si loh. Maw, u Naom? a ti leh a. Hei pawh a u ang chiah a tih mawh ve tho a nih hi. Hui, i aa siah, ka ti tawp. A ruk tak chuan ka in ve chak. Muthilh ka mamawh ngawih ngawih a, ka in chuan ka mut theih phah mai thei asin. Keimi awlsam hi min thlem thlu leh dawn e. Chumi hnu chuan chhung lamah kawngkhar kan kal a, Mimtei nen chuan vodka chu kan in ta lawm. Thei te rim a nam chek a, a tui tak tak. In a nuam bawk. Ka room ah lo riak daih rawh, Au mama chu a lo harh tawh chuang lo ang, ngaihsam zetin a ti leh a. Ka chho tawh zawk ange, rei lo te muthilh ka duh, min lo thlah la, ka ti a. Min hnial tawh bik lovin a room atang chuan kan inzui chhuak ta a. Ka lu hai chak, ka ni deuh miai miai a, Mimtei pawh nih ve tho ka ring. Step tawp ber kan thlen chuan Sangzuala lo chhuk tur nen chuan kan intawk ta a. Mim, nang maw? Tiin ka hnunga kal a nau chu a bia a. Umm, tui in turin a lo chhuk a, ka la muhil si lova, ka room ah theite kan ei a, a ti a, kei erawh ka ngawi reng. Zan lai laia theite ei chu a va mak awm ve, chhuk tawh rawh le, tiin a nau chu a siai zak a. U Naom, a nih muttui aw, zingah ka lo kai tho ang che, kan bazar dawn kha. Thil ti sual lo ang hmiahin a nui var var a, kei erawh ka chhaw huiin ka hria. Mimtein min chhuksan hnu chuan ka room lam pana kal ka tum a, I rei lutuk a, i room ah i awm bawk si lo a, tiin min rawn zui a. Muthilh ka duh, min zui zel tawh suh, ka ti nghat. I bulah ka mu ringawt a nih kha, engtin mah ka tih loh che kha, a ti leh tlat tawh. Chu pawh ni se keimah ka mut loh chuan ka muhil thei lo, i room ah va mu rawh, tiin kawngkhar bulah ka ding a. Anih chuan ka bula muthilh i zir a ngai dawn anih chu, ka nupui i ni thuai dawn a, mahnia mut tum ṭal a rem tawh dawn si lo a, tun aṭanga practice a ngai tihna. Ah, nang hi chuan ka thil sawi i man thiam ngai lo a, a taka tih deuh kher a ngai ṭhin. Tia a sawi zawh rualin room kawngkhar a hawng a, min pawt lut ve nghal a. Ka thil in khan ka lu a ti hai chiai chiai a, ka mut a chhuak ruih bawk nen engtin mah min ti bik lo ang tih rilru pu chungin khumah chuan ka lawn a. I kawr kha phelh rawh, khatiang thawmhnaw mar lutuk nena mut kha tha lo tiin ka zin bek a hai nghal a. Ka mut kawr pangngai chu rawn phawrh chhuakin Kha, hei hi inbel rawh, a hrim hrimin i thawmhnaw te hi phawrh chhuak ve ta che, pawi zin ang mai tiin a nui hawk a. I sawi peih, lehlam hawi lah ka inthlak ang ka tih chuan lutuk a che, bra nena i awm lai pawh nichin lawkah ka hmu che lawm le, kha i mut a chhuak a nih kha che rang mai teh a ti leh puat a, min hnial tak nain lehlam a hawi ta tho. Hmanhmawh zetin ka inhlip sawk sawk a, bra ha chungin ka mu ngai miah lo nain Sangzuala bulah kher chuan phelh ka tum lo. Ka inpeih ve leh rizai hnuaiah chuan ka inthawlh nghal a, a rawn hawi ve chiah bawk. Ka thil in kha a rim a hre lo nge min la hau lo chu nia, kan in tam vak lo hrim hrim bawk a. Khum a rawn lawn ve a, muhil ang a tlai tawh ti supin min rawn kuah a, ka tawng ngam lo, ka rim a hre palh ang. A room a mut ai chuan heta mut hi ka thlang fe, tu pawhin min hmu se a pantu ka ni lo tih a la rin theih ve tal alawm. Ka mut a chhuak lutuk tawh a, min kuahna pawh hnial lovin ka chhing ta riai riai a. Ka phu zawk a, ka harh hlawl. Ka lo thlan hliam a, ka malpui a mu churh churh bawk. Ka ke chet ka tum a, a rit ngei mai. Chutah min delhtu chu eng dang ni lovin Sangzuala'n a bawp pahnihin min lo khan bet tlat chu niin. Tih harh hlau takin zawi tein a bawp nawr sawn ka tum a, a rawn che ṭuah ṭuah a. Che reng suh, a ninawm, tiin a phun hluk. Min nin leh i mutna sawn rawh, a rit lutuk, tih pahin a malah ka chum a. Nang nu tak hi chu, tia a sawi zawh ruala inlet thutin min bawh titih hian a awm a. A kiu va inbeng khalh a min chhuk melh chung hian, Che reng lo la chuan hetiang thil hi tih a ngai lo tur. Rawn kun hniamin ka hmui a rawn fawp a, min thlah leh thut. I rim a dik lo, Lalmuanpui, in hnuaiah khan eng thil nge in tih? a ti ta khur khur a. Engmah, i nau nena lawm kan awm, eng thil mah kan ti lo. Inthiam chiah lo a ka tih chuan, Tunah chuan a tlai tawh a, inzawhfiahna hun pawh a ni tawh lo. Zingah ka hre chhuak tho ang, dawt i sawi leh sawi loh chu. Ka chhan ve hman hmain ka hmuiah bawk a rawn fawp leh nghal a. A aw ka dam lo mahse min fawhna erawh a dam thlup thung. Thaw hawk chung hian ka mut kawr hlimin ka taksa a chul kual a, lo dan ka tum chuan hneh zeta ka kut chu chelhin, Che lo khan mu rawh, Zuri min la nam zui, tiin ka kut pahnih chung lamah a hmer kawp a, min fawp zui leh nghal zat. A taksa lian zet chuan min delh run a, ṭik pawh ka ti ngam tawh lo. A kut awl lamin ka kekawr ha ka pawt thla a, a hmui a la sawn hek lo. Rilru fim put tumin ka mit ka chhing a, ka thil in vang nge ka thluak a nu but. Ka nghak thei tawh lo, tham ṭua ka tiin a thawmhnaw in bel tawn zau leh boxer a hlip a, saruakin ka hmaah zuk awm a, zak map lo a min en chung hian ka nghak chatuan thei dawn che em ni, a rei mah mah a ni. Ti supin min kuah bet a, dim leh duat fahran hian min chulin min fawp a. Kan taksa lawng a indeh takah chuan ka sa chhuak ham hamin ka hria. Ni e, ka thinlungin a tha lo, a dik lo ti mah se, ka taksain min phatsan mek si a, lo dang turin tha a lawi ka nei hek lo. Chutia hnekin uar leh duhthawh takin ka lo chhang ve mial mial a. Ka hma hun tur ngaihtuah ai chuan engmah pawisak nei loa Seol dai thlen ka huam tlat pek. Ka chhungrila Sangzuala ka duhna leh mamawhna chuan min hnehin pumkhatah kan insiam ta a. Ka chhungrila nawmna min siamsak hai der tura engmah hrethiam lo ka ni hek lo. Nula thianghlim ni lo mah ila, ka pasal hlui tih lova ka mipa mutpui hmasa ber chu Liansangzuala a ni ta. Nupa insiam hma mipat hmeichhiatna hman a tha lo tih hre reng mah ila, ka zawm ta chuang lo a nih hi. Ka sira rawn mut thlak pahin, Ka tai ni a, i ni zel bawk ang. Hnehtu chanchang inti zeta a tawng chuan ka ngawi reng. Nam, ka ngawih reng avang chuan min rawn ko a, Tawng tawng lo khan muhil rawh, ka lo ti a. Kan thil tih zawh chiah leh i aw ka a inpha man lo, min duat chhunzawm dawn nge i ti tau dawn? Tiin a nui huk a, Ka ngi a nia. Ti tau mah ila awmzia nei hleinem, a nih tur ang a ni vek tawh, ka ti sap a. A dik chiah, chuvangin khatia virgin mut lo khan ka kuah phak, ka duat phak ah rawt mu rawh, ka kianga i mut tam pauh leh ka thinlung i pawh ang. Nghet char a tiin a kil ret a ka mu chu amah si chetin min kuah hnai a. I ler duh anih pawn ka tan chauh ni rawh se, midang tan ni lovin. Ka chalah chuan a rawn fawp zauh a, chumi zawhah a awmah chuan min kuah bei ta chial a. Ka ring ngam thlap. A taksa ka deh apiangin danglamna ka nei fo a, ka hai der thin. A mitmeng fin hmel taka min en vung vung tawh chuan ka lai ringawt zel kha nia. Kan thil tih dun hi a dik lo tih hre mah ila, Sangzuala a nih tlat avangin ka inchhir lo va, ka inchhir ngai bawk lo ang. Ka duhthlanna ni miau hek le. Ka harh leh chuan ni a lo chhuak ut tawh a, keimah chiahin ka lo mu tawh. Sana ka en a, zing lam dar riat a ri tep. Enga tinge min kaih thawh loh le? Bazar kan tum kha maw le? Rang lutuk a tho chhuakin khumah ka thu hlawl a, thawmhnaw pakhat mah ka inbel lo tih ka hriat chuan mahnia awm mah ni ila nuam ka ti viau lo. Towel in ka intuam sawk sawk a, bathroom ah ka lut ta a, zingkara bazar tur khan min ti si a, tunah dar riat a ri deuh thaw tawh, ka inthiam lo ve deuh. Fai sarin inhnuaiah ka chhuk thla a, Mimte in min lo hmuh veleh. Ka kai tho duh lo che nih kha, ka thawhna la rei bik lo, a lo ti sawk sawk a. Dawhkanah chawhmeh siam tur a chhawp chhuak a, Khawiah nge midang hi? tia ka zawh chuan yma bench leh bungrua vel hawh turin an kal a, kan tho tlai vek, nui tha chunga tiin, Kha, hei hi lo vel la, bai ka lo siam ang, tiin alu dahna a rawn nawr phei a. Nizan kha mumang bo thakin ka mu, Awmama'n a hria em? tiin min zawt a. Hre lo aniang engmah min zawt lo tiin dawt ka hrilh tawp. A hria tih ka sawi chuan rilru nuamin a awm dawn si lo a, ka hrilh duh ta lo law law. Eirawng kan bawl zo a, Sangzuala te pathum an lo thleng tawh bawk a, naktuk hi lungphun kha a nih tawh avangin vawiinah engkim peih fel vek a ngai. Tlana leh Kimkima'n pawnah thutthleng an ti vai a, Sangzuala inchhungah rawn lutin, Chaw ei ang u, in inpeih tawh chuan Chaw ei kham atang chuan kan buai char char a ngai dawn, a ti a. Min en a nui suk chung hian, Nizana i thil inruk kha ka hria nia, mahse ka ngawi rih ang. Ka beng bulah tiin a kal sawn daih a. Mimte in ngaihṭha lo tih hriat taka min lo en chuan ko kisan ak hian, Min hau lovang, ka va ti sap a, a thaw huai. Chumi hnu chuan tukṭhuan kilin vawiina kan tih tur Sangzualan a sawi a. Mipa pathum te bakah a putea fate lawngtlaia an chhungkhat tha lai deuh te chu an rawn thleng bawk a. Tih tur a hrilh zung zung hnuah Mimtei nen bazar turin kan chhuak ve ta a. U Naom, nangman kawl rawh, tiin kan bazarna tur pawisa chu ka kutah min pe a. A ngai lo, kawl zawk rawh, ka tih pawhin a duh der lo, min hnawn lui deuh tlat. An awmna veng bik tan chawhlui buatsaih an tum kha a ni a, kan inlei hnem hle. Vawk pahnih an talh dawn a, a behbawm leh thil dang neuh neuh lei tur a tam bawk si. Rin aiin kan rei hrep a, a putea te inah kan peng kawi leh a, min lo chibai sap sap. A putea hian fapa pahnih Sangzuala ang rual vel a nei a, an khawsak a zia awm viau. A pa unaute lam an sawi ri miah lo hi mak ka lo ti deuh a, an unaupa lungphun ve meuhah te chuan An hmel hmuh ka inbeisei deuh a nia. Mimtei ka zawt ta nge nge a, mitmeng dul raiin ti hian a sawi ta a. Chhungkaw thil a ni a, sawi hi a nuam miah lo. Mi hriat pawh kan duh lo a, tiin a khuh kharh a. Kan bazar zo tawh a, restaurant ah eitur order in kan nghak a. I tan sawi a nawm loh chuan sawi kher pawh a ngai chuang lo a nia, ka tih chuan, Nangte chu ka ring ngam che lawm, a ti leh mai a. Ka pa te unau hi pathum an ni a, ka pa hi upa ber a ni nghe nghe. A nau chiah mipa hi Aumama awmna thin Lungleia mi kha a ni a, ka ni chu kan vengah hian a awm. Fa pali an nei a, an puitling vek tawh bawk. Ka nu leh pa zan khat thil thua an boral khan kan baihvai hle a, pawl sarih ka nih kum a nia. Nu leh pa sawrkar hnathawk kan nei lo a, Inhlawh chawp tak meuh meuhin min chawm a, Mama pawh ka patea te bulah ngawt a nih kha awm. Ka patea nupui hi a hrawn a harsa ve deuh tih ka pa khan a sawi thin, tiin a ngawi dat a. Khatia nu leh pa kan neih tak loah khan ka pa in kan inhmun hralhna leh kan zirna atana sum min khawlsak kha ka patea chuan la chhuak turin au mama nawr a. Kum 25 a tlin hma lak chhuah theih loh tiin ka nu leh pa in an lo dah ve bawk si a. Mahse kan harsatna te sawi chuan engtin emaw lak dan chu a awm tiin ka patea khan a la nawr ṭal a. Chu chu Aumama hian duh lovin Assam Regiment an lak dawn khan a intlar ve ta a. Chu chu ka nu leh pa thih hnu lawk a ni. Kan VC ten kan unau dinhmun hriain hma min lakpui a. Ka putea hian theihtawp min chhuahpui bawk a, Awmaman a lo zir ve bawk nen a tling ve ta hlauh mai a. A kal dawn khan kan in hi mi luah theih turin kan siam rem a, U Kimkima nen ka putea te kan fin ta ni. Patea chu ka u chungah chuan a lungawi lo hle a, amah zah lo anga puiin ngaihsak chhunzawm a tum tawh loh thu a sawi ta a. Kei chuan thil awmzia ka man ve chiah lo nain tun hnu hian ka hrethiam ve chauh. Ka nu leh pa sum min dahsak kha ka patea chuan an inhnuaisak zawm nana hmanga kan unaua min awmtir a lo tum a. Tuna kan inhmun hi hralh tur leh a zat ve a insem turin ruahmanna a lo nei a, zawi sap hian a ti ta a. Kan eitur chah a rawn thleng a, A nih leh i patea te chuan i u awm lo lai khan an lo ngaihsak cheu em? tia ka zawh chuan teuh lo mai, Kimkima zuk kal pawhin tawngkam khat maiin an lo be duh lo a, kei phei chu min hrehawm pawhin an awm duh lo. A tih zawm leh a. Au mama phei chu an an khum hrep a, I hrawk kan chawm a, nuam saiin kan siam che a, lawmna chang i hre lo, tih vel ten an tawng khum a. An ina a awm laia a retheih zia kan hria a, kan dinhmun a chhe em a, midang hnena awmna tur a vang bawk nen, ka pa thu hnial ngam loin a awm ta kha nia, ka ngei ania, a ti leh bawrh bawrh a. Mahse, kan ina a lo thlen zan khan i patea tlawh turin a kal tho bawk si, ka hrethiam teh nuai lo, ka lo ti a. Lungphun kan tum tih a hrilh a, a sawm a nih kha. Ka pa unaupa a ni a, hrilh hriat hrim hrim kha kan tih tur a nia. Ka ni te pawhin patea an ṭan zawk a, veng khata kan awm chung hian min ngaihsak duh miah lo. An fate pawhin min hmelhriat en lo, a ti leh zel a, mak ka ti ru hle. Tunah chuan kum a ral tam tawh a, an rilru te pawh a lo danglam tawh takah tia hrilh kha kan ni a, mahse an lo bengkhawn tha duh lo ni awm tak a ni. Sipaia a tan atanga kum thumnaah personal loan lain tuna kan in hi kan hriat a, Putia hnenah a duh dan a rawn sawi vek a, pawisa a rawn thawn bawk a, loan a dil hma atang tawhin kan zirna senso leh mamawh pawh a rawn tum vek. Ka Putia'n bul min tansak ta a. An hnenah Kimkima nen kan la awm zui zel bawk a, vawi khatah tam deuh loan a lak theih si lo a, chhunzawm lovin kan dah leh phawt a, a vawi hnih nan loan a rawn la leh a, kan chhunzawm leh a, keini pawh kan lo puitling chho ve tan a, Lucknow-a min hruai ve hma chiah khan ka pa pawisa dah kha a zat ve la chhuakin Pute a kut a dah a, kan unau awm ve lo mah ila ani in pa chan changin min lo sak chhunzawm sak ta a ni. Tia min hrilh chuan Sangzuala rilru hah theih dan tur chu ka hrethiamin ka hria a. Remchangah kan sawi chhunzawm leh dawn nia tiin restaurant chu kan chhuahsan ta a. Taxi a kan chuan lai te chuan Mimtei thusawi kha ka ngaihtuah reng a, a patea ka dem hle. A unau fate chu a lo hmangaih ngai miah lo tihna a nia. An sawi dan hmangah rethei zawk zawk an nih hmel si lova, an ngeiawm takzet. Sangzuala nen nizana kan awm dan te kha ka ngaihtuah a, ka inthiam chiah lo, ka khawngaih ru hle bawk. Hei, ka thil sawi kha au mama hrilh miah suh, min hlap er a ni mai, chuan zaninah nizana kan tih bang kha chhunzawm leh ang aw. Enghelh nei lo fahran hian a nui kar kar a, ka nui lo thei lo, a la naupang ang chiahin a rilru a thianghlim tih ka hriat sak thung. A chi tawh lo, kan tih dawn pawhin mut dawnah chauh miin an hria ang, ka ti a. Ka ngah mai sia e, kan in zo seng ang em aw? a ti nai nai a, he nu tak hi chu thu tha hrilh tur zawkin a duh dan ka zawmpui tlat hi ka va sual si em. In kan thleng a, an lo la buai hle a, a thinin chhuat an nawt a, Sangzuala leh Tlanan sirpawlin zarna tur an lo siam bawk a, min hmuh ve leh nilengin in bazar dawn emaw kan tia a lo ti a, thinrim hmel erawh a pu lo. Mam, thil in la ei lo ang tiraw? Tia Mimtein a zawh chuan, Teh suh ei, buaipui hman kan awm lo, kan nghak tawp che u, a lo ti a. Restaurant atanga kan thil hawn sak chu dining table ah dahin thingpui ka lum a, ka kawng a kham ut ut. A patea fate pawhin min nelin min u en ve hmiah. Tlai lamah vawk la turin Kimkima leh Tlanah an kal a. An thiante an sawm belh dawn ni awm tak a ni. Sangzuala nen mumalin inbiakna hun pawh kan nei lo a, nizan chungchang sawina hun a awm lo hlauh zawk a, ka lawm viau. Mahni tlat tlatin kan tla a ni deuh ber. Mimtein min zui kawi reng a, a tawng peih reng hi a fak awm. Dik tak chuan ka ngaina a, unau hmeichhia ka nei lo a, hetia thil sawipui tur ka nei hi nuam ka ti hle bawk. Ka nu in min lo call avangin inchungah ka chho zuai a, anni pawh mumalin ka be bik lo. Sangzuala zawkin kan buai thu a lo hrilh hlauh zawk a, Bawihi, in va buai awm ve, a rawn ti a. Kan buai thu leh ka motor chuangin phone ka khawih peih lo tia chhuan lam ka siam chu a awi aniang, min hau lo teh tlat. Fimkhur takin awm la, mi mit tikham zawngin awm lo bawk la, Sangzuala te unau kha i theih tawpin pui ang che, tiin a sawi ngai bawk a rawn sawi leh tawh. I u chhan hi mate nupa in i zin kha tul an ti vak lo a, lungphun zawh ve leh haw rawh se, cham kher a ngai lo an tia, a rawn tih chuan in hrang atangin ro rawn rel tum lo mai rawh se, in phalna kal ka nia, in phal chin bak cham belh ka tum hleinem, ka ti a. Nia, an ni pawh ka hrilhfiah tho. Eng eng emaw hi an rawn sawi a, buaithlak ka tih zawng tak. Dinghet a tukin ah lo kal a, i kalna min zawt a, ka sawi lo, a tih chuan ka ner sawk. A tha chu i lo hau hrep lo nia, tiin ka nui zui hak hak a. I aa thin em mai, chutiang a tih kher tur a ni ngai lo. Fimkhur la, chanchin rawn sawi nachang hre bawk la, a ti leh zung zung a. Mikhual an tam dawn em tih vel leh An in a nuam em tih te chu min zawh hnuah kan inbiakna kan ti tawp ta a. Ka hawi chhuak chiah chu ka room kawngka biang nghengin Sangzuala lo ding reng a inkuangkuah than bawk. I lo luh lai ka hre miah lo ka ti sap a. I tawngtui em a, ka be buai duh lo che nih kha tia min rawn panin I chau em nizanah i mu tlem sia a ti deuh kher. I chhia, Kiri, lai zeta ka tih chuan duatna hun che pawh ka nei lo a, ti supin ka khabe ah a rawn dawm a, duat hliau hliau rual ka nia mi? ka lo tih chuan, Ni e, nizana i hmel that zia kha, tiin ka hmui a tawk zauh, Kal mai teh, miin min lo hmu ang, tiin inlak hran ka tum nghal a, min hmu mahse pawi tihna ka nei lo, nizana kan mu dun lai te kha min rawn hmu se, nui ruh ruh chungin a ti a. Liansangzual, vak vak zel a che, khatia i au te chuan tak takin chhuah lawk ka ngai a, hruai che duh viau mai ila, Mimtei nen eirawng lo bawl mai ru aw, ka pute te leh ka ni te inah ka kal a ngai tlat, tiin min vawn na thla a. I ni te inah i kal dawn maw? tia ka zawh chuan, Kal dawn e, ka ni nia lawm, tih chauhin min chhang. A chhuah dawnah ka hmui a fawp zauh a, kiai suk chung hian. Zaninah a bak chu ka chhunzawm leh ang, zuk ti kher a, i chhe hnap a nih chu ka lo ti a, Naom a ti hluk ringawt. Tawngkam hi ka sum kar lo ve a, min hauh tamna ber a ni bawk. Tawng tlem viau e ti lo hian ka ngaihdan ni loah chuan ka tawng hlawk thei hle. Ka sim thei lo a chha chu ni e. Ka dinna tukverh bul atangin bike a sang zual a tlan chhuak tur chu ka hmu zuai a, Mimtei thil min hrilh avang khan Amah ka duhna leh khawngaihna a pung sawtin ka hria. A kum ang rualah khan a patea hnial a harsat dan tur kha. Mahse ani zawng luhlul leh tum ruh nangang a ni a, a ngaihtuah awm lo. Assam Regiment atang tam tak an awm a, tlanah a thianpa ngei pawh hian a tluk lo deuh chu ni e. Rilru an inneih hleih em ai. Inhnuaiah ka chhuk a, Mimtein chaw a lo chhum dawn chiah a, tlai lam darli a pel tawh. A zualpui kan zo tawh a, fatu tur ho zaninah an inhmu khawm ang a, thingpui lum tur hmeichhe ho chu Mimtei leh Kimkima'n an sawm tawh thung ang. Tlanhlua nen pawh kan inbe mumal tawh bik lo, tlangval ho tak mai a ni tih a fiamthu duh danah ka hre mai. Mimtei a chhaih zur zur reng a, Pasalah min nei la ka siam nuam viau ang che tih vel mai mai kha a tawng duh dan a nia. Mimi huat tawk a tling thei viau, an inchhang fek fek reng mai. Zanriah eikhamah fatu ho an thu khawm a, Mimtei room ah ka awm a, Sangzuala'n a duh dan vel a sawi lai chu ka ngaithla reng a, tlai lam dar thum leh chanve a ruai ṭheh hman tur leh dar khatah hun ser an ṭan dawn tih a sawi a, ka hre ve chiah. A putea nen engkim an ruahman a, dar 12 aṭanga zai ho tur a ni a, hun serh ṭan tak erawh dar khat tihna a nih chu. Tualchhung bakah ṭhenrual ṭha hmun danga mi an sawm nual bawk. U Naom, engtikah nge in innei ang? tia Mimtein min zawh chuan chhan mai dan tur ka hre lo. I u zawt rawh, ka ti a. Chiah aw, nakinah ka zawt ang, a la ti tak deuh deuh nia. Pasal neih hi ka chak fahran tawh lo, zawi sapa ka tih chuan min en ha a, mak ka tih hmel viau. A hma pasal i neih khan engvanga inthen ngei ni min hrilh duh em? a ti a, nuthlawi ka ni tih a hre sa vek tihna. Dingheta nen kan inneih dan leh kan inthen chhan tawi fel taka ka hrilh chuan ka ten chi mipa ler hi ka ngaisang hlawl lo a ti hmiah. Ngaihzawng i nei ngai em? tiin ka zawt a, nui hak hak chung hian a neih loh thu leh a nei dawn a nih chuan a u hrilh hmasa ka tum tih a sawi a, ka nui nasa hle. Naktuka a thawmhnaw inbel tur min hmuh tir a, Au mama hi ka hero nia, nupui nei lo mahse pawi tihna ka nei miah lo. Ngaihzawng a nei awm pawh ka hre ngai lo a, mahse nangma chungchang min hrilh zan khan Kimkima nen kan khawngaih lutuk a kan lo ngei ve ringawt che a, a ti a. Enge min ngei teh ngawt? ka lo ti a. Pasal i neihsan kha kan hua lawm, mahse a hnuah a man a sawi fiah a, kan dem ta lo che. Hlim deuhin awm ula ka ti. Sipai nupui nih hi ka chak zawng a ni miah lo, a ti leh lawi a. Ka chak bik lo, ka ti sap a. Maw? I chak lo maw? Mak a tih hmel hle. Chakna ang ka mumangah pawh nih tumna ka la nei chhin ngai lo. Mahse i u nen kan innei a nih chuan sipai nupui ka ni dawn tihna a nih mai chu, tiin ka nui hak hak a. Ahh, engpawh ni se innei tawp rawh u, amah Lucknow ah awm mahse kan bulah i awm anga, tiin nizana kan thil inbang kha a rawn phawrh a. Ka u nupui nih hunah chuan in a phal dawn der si lo a, tunah in keuh ang, kawngkhar lo va kalh la ka lo thli ang, a ti leh tut tut tawh. A la hma e, chaw kan ei kham chauh sia, tia ka lo hnial chuan, Nakinah chuan hun i nei tawh lo ang, hmanhmawh mai rawh, tih leh thuah rual a, ka nui tawp. Lehlamah Sangzuala te ho an tawng bawrh bawrh a, an la ti ti tui viau. Keini pahnihin thawm dim zetin vodka kan in ru dun a, a rim a na vak lo nge ni. Mimtein a thlit lai pawhin zu rim ka hre mang lo. Ka lawngtlai kal hi sual ka zir a ni ringawt. Tumah dem tur an awm lo a, keima duhthlanna vek a ni. Helaia ka cham chhung chauh atan ni rawh se, a bak chu ka sim hlauh ang. Tlanan kawngkhar a rawn kik a, Mimtei a koh pah bawk a, Hawn sak suh tia hmui phuna ka hrilh chuan kan hawn loh ten min ringhlel vek ang a ti bawk si a, ka va hawng ta nge nge e. Misual pahnih tia hawi kualin a hnar a len kual vel a, ka va ngei mai mai tak. Bro in a hriat vaih chuan ka nuamsa dawn miah lo ania, fimkhur ang che u, chuan khawi ka duh ve a la rawn ti zui. Hmanhmawh zetin Mimteiin a thlit sak a, Hetah awm reng suh, chhuak leh nghal rawh, ka u in min ringhlel ang, a ti a. Ka thu in awih loh chuan ka hrilh ngei ngei ang, naktuka ka thawmhnaw hak tur min nawh sak rawh u, a tu emaw zawk zawk khan, tiin a chhuak ta a. Tlanhlua chhuah hnuah no hnih ve ve kan in leh a, a thlum lek lek a, a tui phian. Sangzuala WhatsApp atangin ka va bia a, ka chau lutuk, ka kawng a kham vek, beer kan in dawn, Tih ka va thawn a, tu nen rang takin a rawn reply vat. I nau nen ka tih chuan a tul lo ber ang, kan zo tep a, i room ah chho rawh, keiman ka peng che, ka naute bula in a tul lo a rawn ti a, insum hman lovin ka nui hak. Sangzuala nena kan inbiakna chu Mimtei ka entir a, i fa han pha kar tak in ve kan dil chhin ange aw tia nui kar kar pah hian a phone a khawih nghal a. Ka rui deuh tawh tih ka pha lo, ka awm dan nuam ru zet avang chuan lawm lovin ka nui leh ringawt zel. An unaua an inbiakna min hmuh tir chuan insum zo lovin kan nui dun a, kan nui ring tha ngam si lo. Fatu ho tih reng pawh chu an va haw har tak, eng em em nge maw an sawi le? Sangzuala'n a naua chhap atanga a rawn biakna chu ka chhiar nawn leh a, Naomi tel lovin ka room ah chho la, ka lukhamah chahbi a awm ang. Kha kha wardrobe hnuaia drawer hawnna a ni a, beer pahnih kha la la, a bak engmah khawih suh ang che, tun bak in beisei tawh bawk suh ang che u, ti a ni a, ka va hlim si em. Vawt ka um ruak paihna tur ka zawn chhungin a ni inchungah a chho thung a, ka nuih a la za ang reng, a phalna thlapa beer in hi thil finthlak tak a ni. Tlanan thawmhnaw nawh tur a rawn keng phei a, Sangzuala pawhin nawh tur a nei ve ngei ang. Mahse zanin atan chuan ka peih lo. Mimte in a nawhsak a, chumi chhungin uluk fahran hian beer ka lo dawm thung. Cane khat kan in zo tep tihah Sangzuala lo lut ta a, Mimte in tlana coat a nawt mek thung. Au mam, i thawmhnaw nawh ngai ve em? In la confi zetin a zawt a. Ngai lo e, i nawh zuah mu ang che. Nangni pahnih hi awm tlang tlak pawh in ni lo, in sual ru tlat. Tiin nelawm vak lo hian min rawn melh a, ka hre lo der tlat thung. Hmeichhe tan zu lam kaihhnawih chi reng reng in hi a mawi lo a, a zahawm lo bawk. Vawiinah in tal hah em a, ka khawngaih mai mai cheu a nih kha. A bak beisei tawh suang cheu, in hria maw Mimte? A bikin nang phei chu i la naupang lutuk, a ti kher a, Mimi a ngawi reng. Nam, rawn chho har suang che, kan intleuh zuai ang e. Tiin min chhuahsan ta a. Awi awi ka hlau hman lutuk tiin Mimtei chu a thaw halh a, a tawng dan atangin A rui tih hrilh hran pah ka ngai lo. A thawmhnaw nawh a zo tawh a, khumah thuin kei dressing table hmaah chuan ka ding thung a. Ka men dan a dik lo tan. Darthlalanga ka hmel lo lang ka hmuh chuan ka nui sak a. In zo vat ang, ṭek hmuamah a lo chhuk leh hmain ka tih chuan Mimtei a nui hak hak a. Ka hrilh dawn a la ti zui. He nau bulah hi chuan ka upa zawk a ni tih hi ka theihnghilh fo dawn a nih hi. A nun dan ho lam leh hawt ru riau si hi ka lawm tlat. Nurse a nih hi ka ring lo rum rum zawk. Ka phone a rawn ri a, Sangzuala. Ka pick chiah tihah ka lo hruai kher che i phut em ni? Lo chho tawh rawh. A rawn ti a. Yes sir. Ka sawi zawh rualin a off nghal hmak. Mimtei hnenah ka chho dawn tih ka sawi a. Zanin chauh lo riak ve la, mama ka dil anga a ti a. I duh leh dil chhin rawh ka ti tha ve mai. A phone ta ngei a, engtin nge rawn chhan ka hre lo. I sual ka ti, i sual e, i ta bik pawh ni lo. Tia phone off in lukham bulah chuan a theh sawn daih a, a phal lo tih ka hre mai. Au mama hi chu a khirh mah mah a ti sap a, a rui lungpuam deuh nge ni, a ta chhuah hmel lutuk. Rei lo te hnuah Sangzuala a rawn lut a, Riahdun a tul lo ka tih chuan a tul lo a ni mai, nang pawh rawn chho ve nghal mai ta che. A ti nghut a, a nau nen kan ngawi dak. Ka thutna atanga min pawt tho in, Chho ang, Mimte, nang pawh mu tawh rawh, a ti leh a. Au mam, zanin chiah lo riak ve se, tiin a dil leh a. I fel kha, mu tawh rawh le, zingah in inkawm leh dawn nia. Dam deuh zawk a tiin Mimtei bulah va kal a. Puitling taka awm tur aw, nula i nih tawh kha. Tiin a biangah chuan a fawh sak zauh a, Mimtei ka lo khawngaih ve ringawt. Sangzual, zanin chiah englo, zanin chauh ka riak anga sehchilh deuh nakin ka lo ti ve a. Nanga pawh chu tia min pawm nawlhin, Mim, muttui le, zingah min lo kai tho dawn nia, a nau chhanna pawh nghak tawh lovin min chhuahpui ta a. Sangzuala tak hi chu a ngaihna a awm lo, tuman kan nawr lui thei lo chu nih ber hi. A khum zau zeta min mut tir lai chuan ka meng ṭawk ṭawk a ni ber. Naawm leh i rui a nih kha, a ti hluk ri chu ka mang hriat ruai ruai. Ni e, ka rui, ka rui dan hi a la nuam em em zui. Khati zawng kha zanin story ka dah theih chu lo ni leh ta a, min lo ngaihthlak saktu zawng zawng chungah ka lawm em em a ni tih kha ka rawn sawi leh a ni e.